Tumpang chal leh Hrangbela bung ngan a. Hrangbela chuan chu tumpang chu a thawm hria a kal a nih pawh a ring thiam thuai a. Tumpang chuan a thawm chu lo hria ni lo sela chuan a nang ching tawh ngei turah a ngai tlat a ni. Heti a kalna a zui leh takah hian lui kawi li ang vel a han zui leh a, ngawpui chhah tak karah a chhui lut ta a. Thuife an han inzui leh hnuah chuan Hrangbela chuan sihtui al rim a hre ta a, chu sihtui dawt lo chuan chu tumpang chu a tlang a ring ta hauh lo. Helai chin atang hi chuan hmun hniam lampang a chuh zel a, sih lam chu a hnaih hret hret zel a. Sih a hnaih ta hle maw tia a han hawi chhuak chuan chulai chu hmuhna a nei tawh riavin hriatna a nei ta tlat mai a. Chutah a han hawi kual zau leh deuh a, chutah chiah chuan a mumang rama sih a hmuh kha a ni tih chu a hre thei ta a. Kha a mumangah khan sihah ngei khan tumpang khan thu a lo hrilh a nih kha. A mumang chu a hre chhuak leh ta uai uai a, Sihtui miin an ṭih em em ṭhin kha in turin a ti kha sihtui chu a pan hnai ta a. Sachitin mai chuan chu sih chu an belin an dawr ṭhin a ni tih pawh a hrethiam ta thuai a. Sihtui tap tia vel zet tura tling kang chunga a tle niar niar chu a han hui keng a, a kut chuan sihtui chu a han huih ta a. Chutah a han dawt khawlh a, dar rim a nam deuh hmun a, a hriat avangin in erawh har a ti viau mai. Tum thum zet sihtui a kut ti khawr a, a suh a a in hnu chuan tumpang hnu chu a han zawng kual leh a. A hnu a hmuh veleh chuan tumpang in sih a chhuahsanna hnu bih chuan a kal ve leh ta zat bawk a. Mau tluk thum vel zet a kal leh hnuah chuan tumpang hnu ngei a hmuh ni si kha sazuk hnuhrawl hraih maiin a chhunzawm ta tlat mai a. Chu zet chu mak a ti kher mai. An hnam pawi hnam te hian puithuna an ngaih pawimawh thin em avangin Hrangbela pawh chuan a pain a lo hrilh fo angin heng thil hi a tawn a chinah chuan chhuizawm emaw luhlul chhuah zui lova letsan mai tur tih te chu a ngaihtuah kai uar uar a. Thui pawh a kal hma chuan a hma maia thawm chuan a ke pen a ti tawp ta chat a. Chu thawm chu chik zawkin a han ngaithla a. Sangha lian takin lei a nawr thawm nia a hriat takah chuan fimkhur takin a veh ta a. Chu thawm rawn chhuahtu a hmuh theih meuh chuan Hrangbela pawh chuan mak tiin a meng ta kawk kawk a. A hma mai changel hung hnuai lamah chuan ngalphusen lian em em mai chuan lei a lo khuar tur tur mai chu a lo ni a. Bela chuan fimkhur leh zualin a hnaih leh salh a. Ngalphusen a ngho pawh ngun tang chen zet tur lawr vauh mai chu a lang var zuk zuk ta mai. Upa ten hetianga sanghal nghal chang chin in lei an khuar a, chet an lak tawh chuan sa inkulh tur an ni tih an sawi thin te chu a ngaihtuah chhuak uar uar a. Silaia kap tur pawhin fimkhur a ngai hle dawn a ni tih pawh chu a hei ta lo viau awm e. Sanghal chu a duh anga a rem theih chiah loh avang chuan a nghak leh deuh hret a. Ngalphusen chuan changpat awm ang te chu a ei bawrh bawrh a, changel bul lian tak mai a han chhuahsam chu a hmuh nawm na ngiang e. A rim hre hauh lo Ngalphusen che vel chu kah lawk na chang hre lo khawpin a lo thlir a lo ni a. A chak lawka varung nupa tlan chhe thawmah chuan ani chu a harh chhuak ta hlawl a. Ngalphusen chuan thlang lam a hawina atanga sir zawngin a inher chiah tihah chuan Hrangbela silai kaw hmawr chu a alh ta pawp a. Silai puak thawm chuan kawrtin ruam tin a khawrh ta rum rum mai. Ngalphusen pawh chu a ngek thawt a, a tlu mai dawn emaw a ti tawh a. Heti a thlir reng lai hian Ngalphusen chu tlu ta mai lo chuan a thlang sawmtlung liam lamah chuan hawk dut pahin a inbeng liam ta daih mai a. A tluk hnuah a thi nghal tawp lo chu mak a ti zual ta hle a. A silai chu sawh leh thuaiin Ngalphusen liamna lamah chuan fimkhur tak chuan a pan thla leh ta a. Sanghal emaw, ramsa dang emaw sa reng reng kah fuh a, rawl an chhuah phawt chuan a ruh kah fuh vang a ni e tih te chu a ngaihtuah a. Pasal tha tam tak te lo sawi thin chu hei ngei hi a ni tlat a ni. A thlang lam chu a pan thla leh hret hret a. An thlang mai a kawrte ah chuan a lo tluk reng tawh a beisei teh reng nen sanghal hawk dut thawm chuan a beng chu a rawn vir leh ta sar mai a. Ngalphusen rawn dawk chhuak zawk chuan a puan ven hmawr a rawn tai thler kawk a. Hetah chiah hian Hrangbela mi tuan rang tak tan pawh chu sanghal tuan tha tak laka himna hmasa ber chu Kahlum vat a ngai tih chu a ni. A chak lungpui kawng chen vel a sangah chuan A chho zawngin a han inperh kai chiah mai chu lo hmutu zawng awm se an kum khawsawi a tling ve ngei ang le. Hrangbelan lungpui a zuanna ah a dinna atanga lungpui nen a inkar chu hlamli zet tura inhlat a ni a. He mi tumah zet hi chuan mi baka chungnung a nihna chu a pho lang chiang viau a ni. Hrangbela chuan Ngalphusen a rawn thawh nawn leh meuh chuan a silai a lo sawh fel leh hman tawh a. A hnuai atanga Ngalphusen rawn zuang dawk chhuak zuaih chuan lungpui pawh chu a rawn bawh ve ta ruak a. Lohna ei pawh nei lova lo melh ran ran tu pasal tha tuai tir silai chu a puak leh ta dawp a. Silai hlo a lo thun tam deuh nge ni amah ngei pawh chu a hnung lamah a nghawr dawt thei hial mai. Ngalphusen chalah tak chuan silai mu chuan a verh sawt avang chuan a tawm ping chawl chawl a. Lungpui hnuai lamah chuan a tla thum ta dup mai a. A ke a han char awt awt a, a thaw ri hrup hrup a, a zal ta raih raih mai. Hrangbela chuan Ngalphusen chu a pan hnai thuai a. A lu lian bur mai ropui tak chungah chuan a han rap a, tiang hian hla do a cham ta vang vang mai. Ngun khan bang ka zilh phung u law, ngo var ka rak sing a zal ding e. Buan lu rak sing ka cheu hluan e, ngo var zalhna siang bat ka suan u law a han ti fan kal ta dalh dalh mai a. A silai chu van lam hawiin a han hmet puak dup a, Ngalphusen chutiang tia lai mai han ken zawh chi ni ta lo chu upa te sawi thin hre reng chung chuan a kawchhung chu a han hai hawng thuai thuai a. Sakhaw chhung zawng chu a ipte puiah chuan a len mai loh avang chuan a theih tawk chu a bul chang el hnah chuan a han fun khawm a. Chumi hnuah chuan buk lam pan chuan a let ta nal nal a. Serhmun khua atanga palai kalte pawhin Lianpui khaw kawt chhuah chu an thleng ve tawh a. Upa Chawngruma chuan khai le, zanriah bar pawh kan nang hman bawk a, kawt chhuah mawi ila vaibel bank khat zet chu kan la chhuah hman dawn awm hi a han ti a. A naute pawhin kawtchhuah lungdawh kianga tui uma tui an chhawp chu an khet khalh khalh a. Lianpui khaw awm dan chu chik taka thlir kualin Pasaltha Chawngruma chuan chu khua chu a reh dak danah chuan eng emaw tak thil chu an mikhual a ni awm e tih te chu a ngaihdan a ni. A naute hnenah chuan he khuaah hian eng emaw tak thil zawng a thleng a nih hmel a, an lalin min lo chhawn dan a zirin kan boruak pawh a chang thei a ni. A tawp khawk loh theih loh thil a thleng a nih loh chuan tumahin thinter tek lan tir loh hi a tha ber awm a. Palai te em kutthlak duh khua an nih chauh erawh chuan chet hunah mipa chuan chheih raw tih ve mai thin tur a ni a han ti ngel ngel mai a. He mi tum hian hetiang hian mi na mai lo tak a nih tawhna chu a naute zingah hian a lantir ngat a ni. Amah Chawngkhuma ngei chuan tun chinah zawng ka ral chem ka hum theih ṭek ṭek chuan serhmun rawl thar tlangval te ka kil kawi tawh ngei ang che u. Khawte takte kan nih avanga min nu thuri zuam tak ngawt hi ka ngaithei hauh lo ve a han ti leh ngat a. An chawlhthlan daih deuh hnu chuan a han tho vut a. Vaibel veiseh kawh tat pah chuan khai le khawchhung chu i palthleng law law ang u hmiang. In hnung lam erawh in mit a awm loh avangin veng ang chu a han ti leh a. Khaw lam pan chuan an inzui lut ta diah diah a. Lal in chu an pan ding ta nalh a. Lal tual an thlen chuan Pasaltha Chawngkhuma chuan Lianpui Lalpa serhmun khaw palai ten inchhung lo kai a rem emaw chu a han ti loh lova. Inchhung atang chuan aw pawr chher chhawr tak mai chuan serhmun khaw palai emaw Lal emaw tan inbiakna kan neihna tur a awm hauh love a rawn ti ta mai a. Chu thil zet chuan serhmun tlangval te chu a ti tho ta at mai. An pasal tha Chawngkhuma mitmei ve ngat lo sela chuan khua hal sak mai chu an chak et et tih chu an hmelah pawh a lang reng a ni. Pasal tha Chawngkhuma chuan aw dam dap si chuan Lianpui Lalpa mi mawl tak zawng i ni ang maw? Lalpa lai hna thawk teh meuh bia a chhawn duh lo khaw lal chuan a chan tawk a hmu ngei ang le. I tlangval te, i phaw ni thin te an tluk zawh hnuah pawh i thinlung i la ti khauh cheu a maw? Kan lal thu lo ngai la, i tan a tha tur a nia le. Kan lo let leh hunah chuan palai hming pu tawh lovin ralthuama infam chungin kan rawn thawk chhuak a nih pawhin min dem hauh suh ang che a rawn ti ve leh ta kalh kalh mai a. Lianpui upa min chapo tak chu Lalleikapuiah chuan a rawn chuang chhuak a. A ral lu lak chem hum chungin tu chu nge in nih chu le? Kei Lianpui upa Chalrawta hian i lu ka lak i duh loh chuan kan khua hi chhuahsan thuai teh u a rawn ti ta pung pung mai. Pasaltha Chawngkhuma chu a han check hlak a. Mi a rawl ring satliah maw tiin leikaah chuan a inpirh kai ve ta mai a. Chu upa chu hnai set chawtah melhin palaite thu lak laia zupui ruih avanga lo inlak huaisen ve vak hi mi dawih vopung te tih tawk tih hre tawh ang che. Char hmun pasal tha ni thin, Laltaikula khaw pasal tha ni thin bawk Chawngkhuma kiangah hian i ek i bar hlauh dah ange. Kan tun hunah hian palai hnathawk ni lo ngat ila chuan ka hriam ka barh nghal ang che, a ti ta cheu cheu mai. Chu lal upa chuan Pasaltha Chawngkhuma chu a lo hre na meuh mai a, a meng ta kawk a, Nang hian he khuaah hian eng nge i rawn tih dawn le? Serhmun khuaah hian i awm e lo maw? a han ti a. Pasaltha Chawngkhuma chuan kil khatah ngawi ranin lo awm ta la, i pang a him ngeiin ka ring, a han ti leh ngat a. Lalin kawngkhar chu a chawi vawk a, Laltualah chuan a tlengrel tawnna tai hrui nen lama phih chat thawtin a theh thla ta vawk mai. Lal inchhunga upa te leh lal leh a chhungkua te chu an meng phawk tlang ta hle a. Chawngkhuma chuan lal chu nel awm loh zeta melh tur khuih chung chuan khawte zawk kan nihna min rawn nu thur i zuam a maw? Marawh chu i tlangval te ah pakhat bak damin an rawn chhuah loh kha maw? Tunah hian luhlul chhuahin emaw, phungbawm sawmin emaw chungnung zawk nih chu han tum leh teh le. Kan lalin a khaw chunga i tlangvalte thil tih ruhna tur a tih hi i pawm dawn em le? Khaw khat lal meuh chuan palaite i lo dawr turah ka ngai a, a chuti a nih lova le, kan thak thakin thak ila a ni mai alawm le, a ti leh ta cheu cheu mai a. Lianpui khawlal chuan Chawngkhuma chu melh khui chung chuan i rawn luh danah buaina i cho hle mai maw? A nih a hnu ka tlangval khaw nghak te in khaw tlangval zat lek tur la awm te hian an fiam hlak cheu nga a ni mai alawm le. Salama in lu a ti leh chauh va, Chawngkhuma chuan Lalbek bawrah chuan a beng ta thuai mai a. Nang zupui ngawl vei hnar tawk satliah leh i tlangval te hi kan hlo i ring reng em ni chu le? Palai te lo chhawn tha duh lo khua hi khawi tlang thutin nge thiam teh lul ang che ni? Palai te em kutthlak i duh tak a leh ka ral chem ka vai anga a ni mai e. Serhmun khawtlang val te lal te hian buaina kan duh lo va, min tut lui tu te an awm erawh chuan kan tawlhsawn ngai bik hauh lo ve. Hei hi lo hria ang che. Serhmun tlangval te kan lo kir leh anga Palai tur ang ni tawh lovin ral chem leh cheng rang nen chutih hunah chuan tawng kan tui tam tawh dawn lo. Hei hi hre reng bawk ang che. Silai fung nga leh senufa in rawn hawn lo a nih chuan ka thinrim chu engtiang pawhin che ila min dem thei lovang a ti e. Chu thu pawh ngaithla lovin in mi chhawn dan hi chuan kan lal thin a vilh ngei dawn e. Chu chu lo hre reng rawh u. Naute u, Lianpui khawlal ropui hian faisa leh sarep a neih that hmel hi maw? A vai khan han ak ula, khua hi chhuahsan thuai teh ang u, a han ti ta a. A naute chu an che zui ta sung sung a, muang lo chuan ram lamah an inzui liam leh ta thuai a. Hrangbela te thian thum pawh an buai kher mai. Nghalphu sensa meuh mi pathum chauhin han chan chu indaih loh an a ngang mai si a. Hrangbela chuan riahbuk thingfawm leh rawngbâwl a hma a, a thiante pahnihin rapui siam leh sachan an fawm kem bawk a. Chu mi tlai zet zawng an buai a talangin vaibel beng khat pawh an pak zo hman lo a ni ber mai. Hrangbela chuan rawngbâwl a peih hnu chuan a thiante chu a han pui ve leh thuai a. Amah a viak a tha bawk a, thing pawh hmeithai in tia zet chu a chhe pul tawh a. Chuhliana chuan kan sa chan zet chu min va chhaih buai vel e. Tlemte ni chunga salian chan meuh chu nuthlawi mawng bawr a chhah pawm nilian nen chuan a inang dawn lo a nih hi le a han ti a. A nui ta hawk hawk a. Chuhliana chuan an mi man Kaphlira chu a han melh leh rul a. He kan mi man hi engtia tih chi nge ni chu le a han ti a. Laikunga chuan Keizawng, Lalin a chung thu a rel chuan a pa hi kan chhuah mai ang tih hi ka hlau tlat mai ka ti. Lal inchhung lut hmasa awm hi a fuhin ka ring a han ti a. Hrangbela chuan a tla chawpin kan che mai dawn a ni ti chauhin a lo chhang ve thung a. Lenglen hun awm velah chuan sa pawh an chan zo va, zanriah an ei chhunzawm nghal a. An han kham chuan Saurin meipui hnaiah chuan an buai leh ta map map a, bawm rang an kalh pah mawlh mawlh bawk a. Chutia an titi viau lai chuan an ral lawk ngaw chhah tha tak atang chuan mihring rawl ni awm tak chu a rawn kuk ta raih raih a. Anni pathum erawh chuan barah an khawn lo tih hriat takin an titi a tawp chuang hauh lo. Bukban rinchhana an phuar Kaplira chuan Laitua hnenah chuan Tua chu in thiante an ni lawm ni? Chhawn tawh a han ti a. Laitua chuan a bula lei thil chu a han vawm pah chuan I duh leh chhawn la ti nia le. Mi kuta rul ka zen tir leh zel pawh hreh lo, Lusei hnam phatsantu hi i lu hi kan lal chuan tan a tih hunah chuan keimah ngeiin ka tan chak ngei ang che. Vawi tam thi thei ni nghe nghe la ka ti a nia a han ti a. Kaplira chuan hnuai lam bih chal chung chuan in pawi te pa kha awm lo se zawng nangni Lusei pahnihte kha chu mithi te khuah ka thawn tawh ngei ang che u. Kha pawite kha a huai hrep a, Lusei hnam phatsanin a mite thurualpui leh hunah chuan in inchhirin ban a pel ngei ang le a ti ta ngul ngul a. Chuhliana chuan meiling hi ka hmuam tir hma che hian ngawi hmak mai teh khai. Mahni hnampuite mang vek theihna tura thangkamtu ang ema sual zawng tumah hi an ni lo ve. Marawh chu i nuamsa lo teh ang le a han ti leh hluk a. Chung lam a han hawi vual vual a, Uai, kan khua bawk chuan min bum ro leh dawn a nih hi le. Kan chung zawn arsi pawh a bo leh ta daih mai a han ti ngul ngul a. Hrangbela chu a tho nalh a, thingtuai satin ngaw chhungah chuan a tei ta puat puat a. A sah sa te chu Laikunga chuan an buk tualah chuan a lo thir chhuak zel a. Meipui an chheh zawn leh an sarepna zawn chu ruah pawh a hul theih nan an han zar ta zung zung a. An zar zo fel hman chiah tihah chuan ruah pawh a rawn thleng chu a ni ta mai a. Bawm rang lian hemhawm pathum an han kalh zawh leh hnuah chuan mut zai an rel a, an hahtlang ta bawk nen an muhil ta hlawm a. Hetih mek lai hian Lungrang khuaah pawh Lalnuin a kalchhan ber dam lovin kan lam a pan takah chuan Lalnu hovin tlangval palite chuan serhmun khaw lam an pan ve mek a. Val upa khama erawh Hrangbela te an rawn kir leh har lutuk chuan a ngaih a ti tha tawh lo hle a. A thlen in pa te nen an titi chang phei chuan a naute a ngaihtuah chu a zual thei hle a. A naute chuan chhahrang hnu hma an hmuh ngat chuan an tawpsan mai mai dawn lo a ni tih lah chu a hrechiang em em si. Khama chuan Lal in kai ṭena Lal in chhunga luh a dil zawh hnuah Lal in chhungah chuan a han lut a. Lungrang Lal chuan E khai, kha, in Lalnu te chu khaw lam panin a chhuak ta maw? lo tih pah chuan a nui kik ta hai a. Valupa Khamliana chuan a vaibel a han beng mawlh mawlh a. A nih kha maw? Kei hi ka naute pahnih nen hei kan pasal ṭha te ka lo nghak a nih hi maw? Zan in lamah te hian an thawm kan hre tawh turah ngai ta ila. Naktuk lamah chuan kan chhuak mai thei awm e, a han ti fan ban deuh chalh a. Titi phungleng an sawi a, an titi dun bal bal lai chuan Lal upa te pawh an lo chuang lut khap khap a. Upa min pawh chuan Khamliana chu rawn melh deuh hu chung chuan kha, kan serhmun val upa khan eng thu nge a lo sapui saho thutpui vung che chu ni, a rawn ti a. Val upa Khama chuan Lalnu lama thlek bak pah chuan hei rawh, hei maw kan Lalnu mawng lam ka lo vir chei chei mai a nih hi. Hei pui, a khumpui kaipui pa rauh hian ka dip e, min ti a ni awm hi maw? A han ti chu Lalnu leh Lalpa te chu an in en a, an nui phuh huk rauh va. Upa rawn tohna lak ata Val Upa fing tal chhuah dan mawi em em mai chu Serhmun Val Upa fing a nihna belh chhahtu pawh a ni. Upa pawh chuan a tohna a theng a thawngah a lak tak si lovah chuan a lu thak lo pui a hiat sut sut a. Chhuatpuiah chuan thuthmun a rem ve ta a. Chutih lai chuan Lalsumhmun chu a rawn ri that that a. Laia aw chuan Lalpa, keimah i tlangval lai tuah thu pawimawh rawn kam keu tur che a lo kal ka ni e. Ka khua ka rawn lut hmasa a, inchhung rawn luh a rem emaw chu a rawn ti chuan Lalpa chhan hma chuan Upa Kaphlira chuan uai, in zahfakah inbeng zeh tur thu in rawn paupui dawn elo maw a lo ti hmanhmawh a. Chu a thusawi chuan Lungrang Lalthin chu a dip deuh tlat mai a. A upa chu melh kal chung chuan ka kam khalh zawnga tawng turin thurelpui atan ka ruat lova che. Hun ka tih lova i tawng zai chhah lo tum tawh suang che a ti ta deuh fak a. Lal chuan Laia lo lut tawh, in lam i la tlawh lo a ni ang maw? Eng thu nge ni i rawn hawn tak chu ni a ti dam ta thluam a. Laitu a rawn lut ta chuan pa upa tawh tak chu a rawn hmachhawn a. Kut sai hlak hlak chunga kawkin Lalpa, sahrang hma i lalna tlang thut tum chhungkaw vanga kan khawtlang buaina hian kan hmangaih tam tak te nunna chu a la tawh tlat mai. Hmangaihtute mittuin kir an rel lova, Lal inchhung ni lo sela chuan i lu hi ka laksak ngei ang che. I lu hi ka ral lu lam ngei ang le, tiin a tawng a sehchilh ta nak mai. Lal chuan mak ti tak chungin Laitua chu a han melh a, tlangval a bul atangin a ti bawv a. Upa thu nghet tawh hauh lo chu melh khawh tho chung chuan nang kha thu hle hle rawh khai. Ui ei ru men taka i men hru chu le a rawn ti leh ta a. Upa lah chuan awmdan a lo theihnghilh ve hle hman tawh a ni tih a hre thuai a. Thuthmun a han siam rem e ti lovin a thu nghet tawh mawlh lo a ni ber mai. Heti mek lai hian Chuhliana chuan an khaw tlangval pahnihte chu a lo zawng chhuak thuai a. Chung tlangvalte chu lungrang pasaltha Kaplira lo veng turin a ti ta a. An ni Hrangbela nen Laleihka kiangah chuan Laitua puih a ngaih huna chet la turin an ding ran tawh a. Laitua chuan thil awm dan zawng zawng a han sawi fiah tak kelah chuan upa dangte leh Lal leh a chhungte mit chu Kaplira pa chungah chuan a fu ta thup mai. Upa kap chhunga chu a rawn ding ter tat mai a. Laitua chu kawk vahin naupang dawt mu hlumin min puh a maw? Khawtlang phiartu min ti a maw? Ka neih sumpai zah ve pawh nei lo, Lal aia hausa hi dawtin min han phiar ru a maw? a ti ta phiar phiar mai a. He a thusawi erawh hi chuan thui takin pawi a sawi ta tlat mai. Lungrang lal chuan aw fiak thak hian kap chhung, Englai khan nge kei hi min chaldelhna tawngkam nei thei tur khawpa i lo hausak tak le? tih leh rawn din chhuah chu a rual ta a ni. Lal in kawngkhar chu a rawn insawn tawlh kawk a, Lalpa nang aiin a hausa a dik e. A hausakna pawh Lusei hnam phatsanna, Lusei laltlang thutte thuhnuai vek tumna, reng hnamte thurualpuina thil a ni e. An dawi bawl hlo hmanga i khua leh tui suasam theitu reng hnam ten an remsiampui tlat avanga nang aia hausa ta pawh a ni. An rosum hi dahna hmun tha tak an nei a nih pawh a rinawm e. Hei a fapa pawh kan rawn man alawm maw? Sahrang tam tak zingah khan hringmi kan rawn thur chhuak e. I khua leh tuimi ngei chu i upa kap chhunga thal rim nam ngei kha an nih si hi maw? a rawn ti ta a. Lal inchhunga lo thu ten chu kawngka bula rawn ding mitmeng sen ram mai an han hmu chu an ding thawt thei hial a. Valupa khama chuan Taite thinrim lovin aw a lo ti thawp sat a. Hrangbela pawh chuan dam deuh zawk chuan khai le chu a han kep phawt teh le. Tul hauh lo thil a lo ngaihtuah ange a han ti dam dap a. Chuhliana chuan upa kap chhunga chu a han hrawm bet rawk a. Rapa hmerhnang pathum chu pawt phawi zawkin a hnung khirh ta mawlh mawlh a. An lalpa chu a rawn ding ta hluai a. Upa kap chhunga bek bawrah chuan han ben pawp pah chuan min phiar rukna chu sawi rawh le. Chuti a nih lova leh i chhungkua in a tuar anga ti nia le a ti ta hmiah mai a. Upa kap chhunga chuan hnuai lam bih ngarin sawi hreh teh mah se a chhungkua in a tawrh ai chuan tiin engkim chu a sawi fai ta kel a. Chung thu chuan upa te thin a dek ta deuh nge ni, upa kap chhunga chu an piai ta liam liam a. Upa kap chhunga pawh a then thi ta nung mai a. Pawn lam atang chuan lungrang val upa Zaphura chuan, Lalpa, inchhung lamah khan eng thil nge lo thleng ta chu le? In thawm chu ngaihzam mai a va harsa deuh ve le, a rawn ti a. Laituah chu a chhuak thuai a. Lei ka sang par atang chuan thil thleng zawng zawng chu a aupui ta lung lung mai. Chu thu chuan tlangval te a ti sa ta phawt mai a. Upa kap chhunga te in lamah chuan rual khat chu an tlan liam a. Hrangbela leh Chhuhliana chuan an um zui ta a. Upa kap chhunga te in chhunga ban an va phar meuh chuan upa kap chhunga nupui fanau te chuan kut an lo tuar nual tawh a. Hrangbela chuan hmeichhia te chu a din hliah vat a. Lungrang tlangval te u, hmeichhia te chungah em chuan in kut hlei len lo teh u khai. Lusei hnam ten hmeichhia in phenah in dah thin kha maw? A lehlamah chuan heng hmeichhia te hian an pa ber leh an nu tapa thu hla hi hre reng chunga an ngawihpui a nih erawh zawngin a sul sutu te nen ang khat reng an ni. Marawh chu chuti pawh chu lo ni ta mah sela, hmeichhia te em hi chu lalin an chung thu rel rawh se. Mipui te erawh insum hram hram ula. Lalthu in hmuh taka leh keini dan mi lah in ni dawn lo ve, a ti ta dap dap a. Lungrang val upa chuan, Ni e, serhmun pasal tha sawi hi a dik a ni. Anni ho hi lal in lam panpui ta ula, an pang erawh tawkna tawh suh ang che u. Thukalh te chu lalin ro a rel sak ve theih in ni e. Tikhan lal hmaah hruai teh u, a rawn ti ve ta a. Lal in an thlen chuan lal chuan thu a han zawt a. Chung chhungkua te chuan lungrang lal chu an lo phiar ru a ni tih an inhre ta. Lalthinrim chuan an chungah ngaihdamna sang ber nen an thuruk chu a zawt chhuak ta nge nge a ni ber mai a. Chumi hnuah an chung thu chu rel fel leh turin thu chu an ti tlu ta a. Serhmun val upa leh a naute pawh an rorel thut tluanpui tura sawm an ni a. Chumi zan chuan mipui pawh ṭin tur chuan an ti ta a. Upa kap chhunga te chhungkua erawh Laltual ripah khung an ni a. Uluk takin tlangval pathumin an veng ta a ni. Serhmun khaw palai te pawhin ni hnih hnuah an khua an thleng ve leh a. Pasalṭha Chawngkhuma ten an thuhawn an han thlen chuan an lalpa chu a rum ta nghut mai. Umm, engtia thu hi tih tluk tur nge ni ta ang le? a han ti nghut a. Pasalṭha Chawngkhuma chuan lalpa a beng pawh hmachhawn thei tura kan inpuahchah hmasak loh zawngin chanchhe zawk ni ve thei kan ni tlat mai ka ti. Tin, Lianpui Khawlal hian min rawn hmachhawn leh ngei a tum hmel hlein ka hria a. Marawh chu amah mai chuan a thei tawh dawn lo tih hi chiang sat luk a ni bawk e. A tlangval tam zawk te an tlu tawh a, Phungbawm khua a sawm ngei dawnin ka hria a ni. Chuvangin keini lam pawhin uipum tia tiain khua hi lo hung ta ila, ral ven buk lo siam ila, an duh duh a an pawh mai theih loh turin kan lo inbuatsaih a ngai dawnin ka hria a ni. Nakinah pawh khaw dang dang lakah pawh chu chu kan kut ke chet theihna sam zawk a nih ka beisei e, a han ti a. Upa dangte pawh chuan pasal tha uai thla lam tawh Chawngkhuma remruat dan chu tha an ti hle a. Upa Ralliantawna chuan nuih ki khai pah chuan pasal tha Chawngkhuma nge nge, tunah meuh chuan a kutah kan him leh ta dawn e, tiin a nui ta var var a. Serhmun lal thupek angin khawhung hna tlang neiin ni thum chhung meuh khawhung hna chu an han thawk a, khua pawh khawlian a nih loh avangin an inhung zo chu a ni ta der a. Ral ven buk khan thumah uluk takin an thuam a, chutih laiin Lungrang khuaah pawh Lalphia rukna thu avangin Hrangbela te pawh an hotupa Val Upa Khamliana ho chuan an chet ve theihna awma an hriatah chuan an bang lo khawp mai. Hetih lai erawhin lo lama hnapui chuan a nang ching leh thuai dawn a. Mahni hnathawh leh thuai theih inbeisaiin Serhmun khaw lamah chuan an rawn let ve leh mek a. Hrangbela te hian Lungrang khua leh an khaw inkarah zan thum teh meuh riakin kal an siam a. Tlai ni tlak dawn suarah chuan kawtchhuah lungdawhah chuan an rawn inchhir kai ta a. Lungdawha an chawlh hahdam lai chuan ram lam atang chuan Rawlthar Hmingliana chu hmanhmawh takin a rawn lang hlawl a. Kawtchhuah lungdawha lo chawl val upa Khamliana te hmel a han hmuh chuan Pakham, ka u Sangchuani nen lo lamah kan kal a, Sapuiin ka u a rawn bei thut a, chhan tumin ka han um sateh a, marawh chu ka harh chhuak thut chuan mipui pun turin ka rawn tlan haw ta a ni. Chu sapui ang reng a lian lah chu ka la hmu ngai lo va, a lu chuan arbawm a tia ta maiin ka hria a ni, a han ti a. Val upa Khamliana chuan, Taia, khaw lamah tlan haw tlang ta la, kan lo zuk hmasa ang e. Heng thu hi Lal leh Val upa te chu rawn hrilh vat ang che, a tih zuah chuan an Val upa Khamliana ho chuan Zaupui lamah chuan an tlan liam ta a ni. Hrangbela ten Sapuiin Sangchuani, an khaw nula hmel tha leh fel, tu pawh kawm siam siam thin a tui chawi tur a sehna hmun an thlen chuan khua pawh a tlai ruih tawh a. Valupa Khama chuan tlangval pakhat hnenah chuan nangin lovah hian kan hnunga mite lo thlen lo nghak ta la, chhuh ngei kan tum thu lo hrilh ang che. Chu chu a tha ange a han ti a. An zinga pakhat chu an inhnutchhiah a, Sapui hnu chu an bih zui leh ta a. Hrangbela chuan sapui hnu chu chik takin a han en a, He sapui hi hliampui tuar a nih hmel hle mai ka ti. A ke vei lam hian lei a rapna ngam lo tlat mai e. Ka hliam tawh emaw? Sakuh a bei a, sakuh a beng lut a ni mai awm e. Sakuhin a chhun tawh hi chu a tawin hnai a paisam em em a, chu chuan a ke hma vei lam hi a hnai a pai tir niin ka hria a ni. A hnuah hian hei en ula, Hnai ang deuh a awm zel hi maw? a han ti a. Chutah chiah chuan an bih chiang ve leh ta tiau tiau va. A sawi ang ngei chuan hnai ni awm tak var hnang an hmu ta a. Hrangbela chuan sapui hliam tuar hi chuan mihring emaw, ran vulh lai emaw te hi a beisei duh khawp mai a. Mahniin ramsa dang pela seh turin an chak tawk thin tawh lo va ni. Anmahni rawn hnaih thin te lo beih mai hi an hreh ngai lo hle a. Khawnge, inhlat hretin i kal teh ang u, a tih hnuah chuan Chuhphung, ka sawn bak saw i sawn ngam em le? a han ti zawm zat a. Chuhliana chuan check tlak pah chuan hmelchhe pa le, a eng aiah ka sawn ngam loh teh lul ang ni. Thiante ka zungpui rah luih kher kha chu tum tawh lovang che. Sapui kan hnawh tum khan ka ke zungpui per lawih khawpin min han rah sak vei a, ka la ru let khawp ang che a lo ti deuh hluk a. Valupa Khamliana pawh a lo nui keh hai a, chung a nau hruaite pahnih chu a han melh dun rulh rulh a, In u Kawlvela chuan min rawn dawm ngei ang le. Kan pasal tha Chawngkhuman rawl thar te nun dan zirtir nan hman a rawn tum bawk anga khawnge serhmun tlangval te infiamna kawl a eng leh dawn ta a ni ta reng mai a han ti a. Sapui hnu chu tumthang mual lam panin a inher takah chuan ramchheng chhe takah ṭan an lak a ngai dawn niin a lang ta. Sangchhuani chu a put zawh chiah loh avangin a hnua hnuk a ni a, a heti takah hi chuan hmun khawkrawk tak chu a panpui mai a rinawm sa reng a ni. Hmun veng deuh lai an thlen leh chuan chulai hnu hma chuan Hrangbela te pawh a ti buai ta hle a, helai velah hian thisen a lo per deuh nuai a, a lo fai deuh han bawk a. Mahse pasaltha hnuchhui thiam thlah kal zel chuan thil nihphung a hmehbel thiam ta a ni. An vaia hriat tur atan chuan a khai kan hmanhmawh a tul ta. Kan nulai hian a hnuk a thlah ta hauh lo ve. A tha nei ang angin a sual let a nih hi. A nu tapa khan um thuai sela chuan a thawm hi a hre pha ngeiin a rinawm e a han ti a. Silai chu a bih fel thuai a, chak zawka tlan chu a rual ta a. Thui mawi tawk tak an han chhui leh hnu chuan lungpui lian tawk tak helin a kalpui hnuah a chhak lungpui hrang hrang inchhir khupna lai chu a panpui a. Sapuiin Sangchhuani kapkalak chunga a kalpui lai chu a hmasa bera kal Hrangbela chuan a hmu ta a. Chu veleh a thianten an hmuh hman loh khawp a rang chuan a che ta phut mai a. Sapui maiah chuan a man ta chat mai. Sapui chuan a kal lai ti kham a, a mei meva rawn pawt chat tu chu rawn inlet zukin rawn seh a tum ta mai a. Mahse tun ṭumah hian a ti fuh ta lo kher mai. Hrangbela sawn bak sawn tum zet chuh lian a kut tum hrawl hraih mai chuan a rawn vai fuh ri chawk ta mai a. Sapui pawh thinrimin a hau hum ta rum rum mai. Hrangbela chuan chhaih raw chhaih raw, a engah hring mi zah pah lo che maw? Thiante u, lo chiau au teh u, tih pah chuan a tha tawpin lungpui lian chhak zawlah chuan a theh thla ta lawp mai. Sapui thinrim chu a tlakna atangin a rawn tho chhuak leh thuai a, chulai ngawpui khawrh rawih rawih khawp chuan a hau hum ta nghek nghek a. Hrangbela te hi bawh chhoh leh nghal a han tum a, mahse amah hualin Serhmun Valupa Khamliana leh a naute chuan hriam an rawn chelek hman tawh tlat a ni. Hrangbela chuan Sangchhuani chu a pawm thuai a, a dar a hnute chung zawna a lo sehna avanga thisen luang zeh zuih karah chuan khawthim karah a hliam lai chu a han hup a, a nau tram tlei kawh lah mai chu a hup tel lo thei si lo. Rawl thar mai tan chuan thil nuam tak zawng a ni ta lo tawp mai. Mahse a pa pasal tha in a sawi fo angin hunin a nan dan angin a insiam rem thuai a, Chhel a huna chhel chu a thil tum ber pawh a nih fo thin kha. A thil tih tum chu chu chuan a thulh tir ta lo hle a. Sangchhuani chu a mal chungah a han bawh tir hnuah chuan a kawr chu a han pawt thler kawk a. A dar hnung lam sapui ngho luhna a han zawng ta chuan a hmu ta lo tlat mai a. Mak tiin a han dap ngial a, mahse a hmu zo chuang ta hauh lo. Chutah meuh chuan a mak tih chu a zual ta hle a. Sapui ngho reng reng pali niin chung lam leh hnuai lamah ngho a nei ngei thin a ni si a. Chutih laiin he sapui ngho hi Sangchhuani hnute hrulah chiah chuan hmun khatah a awm tlat a ni. Hrangbela chuan Sangchhuani hnute hrula sapui ngho luhna chu a zungte chuan a han kawm tawk a. Thisen khar leh sapui ngho tang bawlhhlawh chu tum thum zet a han kawm chhuah sak ta a. A ipte atang chuan thil fun hnah thil hnah a a fun chu a han phawrh thuai a, a han thial sawm sawk sawk a. Sangchhuani hliam laiah chuan a han bel ta mawlh mawlh a, a tuite chu a han sawr lut mawlh mawlh bawk a. Hemi hnu hian a puan ven tlang a pawh thler chuan a hnawh ta hmiah a. Chutih lai chuan Sangchhuani thi dang pawh a rawn harh leh tawh a. A kut che thei lama a bul vel a han dap chuan mipa malpui sek phiar fat mai a dap fu ta chu a harh ta kawk a. Mipa taksa ruang am chu a han dap chho zel a, a hliamna zet mai chu buaipui saktu an awm a ni tih chu a han hriat chuan a thaw ta hawk a. Chu veleh chu a hliam buaipuitu a lo hriat than em em mai. Hrangbela aw dam dap mai chuan Chhuani hahdam rawh khai. Kei a ti hman chauh va, Sangchhuani kut nel thep khur der der mai chuan Hrangbela hmui chu a rawn hup ta chat a. Bela, ka hria che asin. Ka va lawm teh reng em? Engtin nge nang ngei hian i tangah min pawmin ka hliam min lo bawisawm theih chu le? Ka nau kha a han ti leh a. Hrangbela nghawngah chuan kuah betin a tap ta hlawp hlawp a. Sangchhuani hi Upa min ral lian tawna fanu pathum te zinga mi lai a ni a, an pang ber erawh mipa a ni thung a. Upa ral lian tawna fate hi serhmun khawte takte angah hi chuan hmel thain an tual leng tlangval te sep rawtui tak an ni. Ani Sangchhuani hi nula hleitling tak tinung sarh mai, mipa te hip thei tak nun nem ze zawi tak mai a ni a. A awki tham chhel mai te hian tlangval nu leh pa naupangte chena ngainat hlawh tirtu a ni. A sep rawtui thiam te chuan heti hian mihring tung chhova kal tawh mi ang ta chu an hmehbelna hriat nuam takin an sawi ngaithla tawh ten an sawi chu hriat nawn leh an chak fo thin. Zawh chik takah an nei fo thin a. An thu an chhehrem danah chuan heti hian Sangchhuani chu sawia bel tum ngawt lovin an sep fo thin. A hehsen vam hawm mai te. Fah thingling ang maia a mitmeng romei zamin a bawh tlang hring dap mai paw chiai mai ang te. A nau tram tlei a tawk chauha kawh lah mai leh a bawp chum bat tawpa a mawng bawr vawng taih mai te. A tai fek rat mai leh a kut ke mum seng mai te chu sep rawtui lo fa an awm hlei lo nge tih tur a ni. A hmu tawhin hmuh nawn an chak a, a aw hre tawhin hriat nawn an chak fo thin. Zantin hian pa upa pawmlai nei tawh te chenin upa min ral lian tawna inah hian zaitui tham meuh chu an leng reng reng thin a ni. Sangchhuani chu Hrangbela chuan han thut rem tirin, Chhuante, helaiah hian lo awm rawh aw. He sa hian kawl hrawn tawp in tai a nei dawn lo ve. Hmeichhe awm nem pawh hre hrang lo, lusei tlawm ngaihna hre lo ang maia chung tlak tur a zawng hian ka ril a rem thei ta hauh lo mai e, a tih hnuah sapui che chhuak thei lova an dan behna lamah chuan a tlan chhuak chho leh ta a. A khel atangin milu lak chem hrawl hraih mai chu a pawt dawk a, Kha raw keimah bui mai tawi a, phi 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 ka ti e, i ti e lo maw? Keimah pawi a, Pawi hrang bel a, ka ni ngai e, tiin an meichher engah sapui mau ar fep hmuna bawh tur zawnga a phili chung mai chu a pan ta cheu cheu mai a. Hetih lai hian hrang bela te rawn fin leh tu serhmun tlangval sawmnga dawn te chu an rawn thleng fel leh ta chiah a. Chung ho zing atang chuan upamin ral lian tawna leh pasal tha Chawngkhuma te, pasal tha Kawlveta te chuan sapui tawmna chu timna nei eih lovin an rawn pan ve chiah bawk a ni. Hrangbela, sapui tawmna hnuaia a meichher nen mau arfe buk hnuaia a lut lai chu an rawn phawk chiah a. Chutah le, mau arfe hmun buk chhaah chuan sapui mang ang chiau thawm a rawn chhuak ta rawng rawng mai a. Chu sapui huk dum dum mai karah chuan Hrangbela chuan, Khah, keimah bui mai tawi a, tiin sapui chu a bawhchilh ta rep rep mai a. Hrangbela hian he sapui hi a zuam em em na chhan chu ngho pakhat bak a nei lo tih kha a hre chiang tlat a ni. Lungrang khawram sih tui a in avang lahin zan thimin a tan harsatna a siam tawh lo va. Sapui maiah chuan man bet lawkin sapui zang ruh ri buaih khawp chuan a han tum ta ngheng mai a. Sapui pawh na tuar chiau chawi rawih rawih in amah ngam em em tu chu pasal tha huai zet lakah chuan a tlawm dawn hnai ta nge ni a che a zal ta raih mai. Hrangbela chuan, Cheih rawh kha aw, tiin sapui tukvunah chuan ṭhamin a zangvun a han ṭham leh nghek a. Heti a ṭham rual rual hian chhak lama ṭan khawh te lamah chuan a zang ruh tliak tawh chu a vawrh chho ta dawr a. Sapui pawh leiah a tla thum leh dup a. Chuhliana chuan sapui chhipah tak mai chuan a chem lang hlek lo khawp a thukah chuan a chempui chu a lo thawlh tlum ta thawih mai a. Sapui pawh a leng mar ta awt awt a. A zal zui ta rawih rawih mai. Serhmun tlangval tam zawk te, hlauhna aia thinrimna in a hneh tawh te chuan an rawn bawh leh ta huk a. Chuta chinah chuan sapui chu a thum ta zawt zawt hi a ni ber mai. Valupa chuan khai le tawk tawh rawh se, naute u, a han tih meuh chuan sapui lian tawk tak pawhin nunna a lo nei tawh kawng lo. A taksa hmun tam takah chuan a vun pawh chu hmuh tlak a bar awm lo chuan a lo kaw heng hung mai a. Val upa leh Pu Ralliantawna te chuan Sangchhuani awmna lam chu an pan thuai a. Upa Ralliantawna hmelah chuan thinrimna thuk tak a inphum a ni tih chu Chuhliana leh Hrangbela te chuan an hmuh hmaih hauh lo. Upa Ralliantawna chuan a fapa lo tlan thleng kha an nu pawn fenin a lo vawm reng kha a ni a. Mahni farnu te pawh chhan lovin i rawn tlan haw san a maw? Mipa inchhal tawh ngai suh ang che. I farnu tan pawha nun chan huam lo chu fapa ka neih reng a thiang lo ve a lo tih khum reng a nih kha. Ani hian a fanu Sangchhuani a han hmuh hian a thinrimna lah chu a zual nasa hle a. A fapa chu melh khawh to chung chuan ani rawn tawng chhuah tum chu a thlek sawn chhan ta daih a. Engmah sawi suh ang che. I kam chhuak reng reng chu ka beng a rawngah hian ka khung tawh dawn lo tih hriang che a ti ta hmak hmak mai. Sangchhuani nuṭapa Hmingliana chuan hrehawm a ti hle a, a pa ze buluk zet lahin a nger to mai si a. He hunah meuh hi chuan inthlahrung hrehawm ti ru tak chungin mi daifem a bel ta zawk a ni. Valupa Khamliana chuan khai le, Sapui ruang zawn hawna tur leh Sangchhuani zawnna tur hlang han buatsaih ula. Khawchhung lamah chipchir zawkin Sapui leh kan naute inphing chil dan chu kan la inkam thawt ang chu le, a han ti a. Hlangpui chu an buaipui thuai a, an phe buai zui ta sang sang a. An han inpeih hnu chuan serhmun khaw lam pan zai chu an rel a. Upa Ralliantawna chuan a hnung lam hretah Valupa Khamliana te zingah kal a siam ve a. Upa Ralliantawna chuan Hrangbela chu a han tlek vut a, Tlangval, ka fanu nunna chu a liam der theihna karah nangin sapui chu nun chan huama i lo hmachhawn tak avangin kan nung leh ta chauhvah ka ngai e. I huaisenna leh tlawmngaihna rah a ni a, i duh duh chu ka lakah hian phut rawh le. Ka nei a nih phawt chuan i he lovin ka pe em em ang che, a ti tawl ta mai a. Hrangbela chuan Upa Ralliantawn hnenah chuan ka pu, inngaihnepna thil ni lo sela, serhmun tlangval te hian kan tha thawh tawh a lawmman phut zel ta ila, chu chu nangni upa te hian tlawmngaihna Lusei nun timawitu ah khan inpawm ang em le? Heng nun chan theihna angah hi chuan lawmman vanga hmatawng ngam tlangval chu inngaihsan an ni thei dawn em ni? Retheite chuan an aia ding tur mi hmu lovin khawkhat mimir dang hnawn dan a inang dawn lo asin le. Retheite tan hausate tan a ni dawn lawm ni? Lawmman beisei hauh lova thihna dai ngamna chu ni. Nun thlak leh lohna nei kan ni bik lova a tul avanga kawng daptu nih avanga hnungtawlh lova bei hram chauh kan ni e. Chu chu a ni lawm ni, khua ti nuama nunaute thlamuanna petu chu ni, tiin a han chhang ta a. Upa Tawna chuan nuih sak pah chuan a dik e. Eng pawh ti dawn ta ila, lawmman vanga tituten belhchian an dawl ngai lo ve. In naute thangthar lo chhuak zel tura tlawmngaihna hi haipawrtu ni lova thual mama vultir zeltu lo ni ang che u. Kan val upa Khamliana leh a naute kan chhuang tak meuh cheu a. Serhmun khua hian nangni ang mi, tlawm huna tlawm ngam, huaisen huna huaisen ngam hi kan mamawh ber chu in ni reng a ni. Rawl tharte nun kai hruaitu in ni a niang chu. Chu chu ka ngen tak meuh meuh cheu a ni. Val upa ho hian ka fanu thla hualna chawhlui min kilpui ngei a ngai dawn a ni a han ti leh a. Khawkawt chhuah mipuiin an lo hmuak a. Sangchhuani laizawn te chuan an laizawn nu hliampui tuara hlangpuia tlangval ten an rawn zawn an hmu chu an mittui an dang seng hauh lo. Mipuite pawhin Sangchhuani an khaw ti hming tha tu la ni tura an ruat ngei zawn haw a ngai ta chu an lainatin an lawm bawk si a, he an lawmna leh an lainatna karah hian an mittui an seng tak meuh meuh a ni. Upa Ralliantawna chu a rawn ding chhuak a, heti hian thu a rawn sawi ta, Serhmun tlangval te u, ka va chhuang tehlul cheu em? Thih theihna hmunah pawh hriam khat inchawi za a, inkaihza in inven tawn sak a, chu chuan rah duhawm keini chhungkua tan hian a bikin a thlen ta a ni. Sapuiin ka fanu a sehna sal atanga chhanchhuaktu chhanchhuah dan hi Valupa Khama khan han kam thawt teh se. Tin Lalpawhin chu mi hnu lamah sawi duh a nei awm e a han ti a. Valupa Khamliana chu a rawn ding chhuak a, an hun tawn chu a bul atanga tawp thlengin belh leh paih awm chuang hauh lovin a rawn sawi fai ta kel a. Hrangbela, a nu leh a farnu te kianga hnuai lam bih ngara ding chu mipuite chuan an melh thup hi a ni tawh ber a. Hrangbela nu pawhin ama hriat tawk lek chuan Taite pa, i fapa chuan i hniak a rawn zui e. Marawh chu nang ngaih tizualtu a chang ta si a le. Min rawn dem chuang che aw, tiin a mittui a luang a, a fate hmuh loh lamah chuan a inhru a inhru a. Lal chu a rawn ding chhuak a, aw a han thian kharh a. A tai rawtiang chuan rawn inhawlh kalin aw sai hlak hlak tawh chuan ti hian thu a rawn sawi chhuak ve ta. Serhmun khaw din tirh ata tun thlenga zam ngai lo serhmun tlangval te. Chhuan lo awm leh zel tur atana bul tanna tha inneih fona hian kei a hminga serhmun lal ni ta hi min ti lawm hle a ni. Ka chhuang tak meuh cheu a, pang hmun ata ka insuan hnua huaisen nopui ka dawm tir lohna cheu khualah a rei ta e. Tunah zawng ar hmai tia lek khuaah hian mi chhuanawm an lo piang chhuak ta. Thingluang zawha inbeihna kha hmahruaitu a niin ka enthla cheu a. Chawimawi inphu e, pasal tha khum ṭhia va ṭhal keu, Thankhuma leh Hrangbela te kha helai ka kiangah hian lo hnai ula, huaisen nopuiin a nghak a che u, a rawn ti ta a. Serhmun mipuite chu an au thum ta hluah hluah a. Hrangbela leh Thankhuma chuan huaisen nopui an dawm ta. Lalputara chuan tihian a han sawi zawm leh a, Ka kum chhir a tam ta, ka tual zawl pawh inchhung a ni ta reng mai ka ti. Marawh chu ka fapa Saikhuma a lo lal tikah pawh a phaw lo ni ula, inkaihza inven tawn sak ang che u. Tunah zawng serhmun khawchhanna lama serkai huam te in awm a, thlamuangin ka chawl thei ta e. Ti rawh u le, khaw lam panin inzui lut ila. Naktuk lamah ka upamin ral lian tawna chuan sapui a ai dawn a, sapui lu kan lam anga nula leh tlangval te pawlin ruai kan kil za ang chu le a tih hnuah chuan khaw lam an pan ta a ni. Thla a han vei leh chuan Serhmun Lalputara chuan awmlaiin mual a liam a, a kuang an ur ta tluk tluk a. Lalkuang an ur chhung hian tlangval te chu an phe buai zak zak a, Hrangbela te, Thankhuma leh Chuhliana te, Zatawnga te chu an inkawp chho ve ta zel a. Sangchhuani pawh hliam dang nei lo ta chu a rawn lei kang chak viau va, Senhmun tlangval te kuang ur pawh zu semin a rawn tho chhuak ve peih thuai a. Zankhat Hrangbela te an valupa vawm kai te hova an kuang ur lai an vil zan chuan Sangchhuani chu a rawn lang ve hlawl a. Nui sang chungin pasal tha hlang in lo inkawp khawm a ni maw le? Zanin chu Lalfanu te an hah tawh em mai a, nula pali ngawtin kan han play varpui dawn cheu a nih hmel e a rawn ti a. Zatawnga chuan chheih le, kan ko a kim ta tiin Hrangbela a bula thu chu a han nghawk deuh zauh a, Hrangbela erawhin a rawn melh rum nasa mai. Pasal tha ram lama thang chhuah meuh te pawh an khurh chhiat ve chawkna Siali hu zam chu a ni e tih lo rual loh chu ani hian a tawk ta reng mai a. Heti a ni hrang bel a, a zah kimki deuh riau lai hian Valupa Vawmkai chuan chu tu tu chu nge ni zan in chuan kan lawm nu tur te chu le a rawn ti ta a. Sangchhuani chuan an lo kal anga in hre mai ang tiin a lo nui ar ar a. Chumi hnu lawkah chuan Zakhumi te Sangpari leh Sangchhuani Laizawn Kawlmani te chu an rawn lut ta diah diah a. He mi zan hian Sangchhuani insum hman ta lo chuan a pa leh a nutra Hmingliana te inkar a that loh dan chu Valupa Vawmkai hnenah chuan a sawi ta phawng mai. Valupa Vawmkai chuan a ni maw? Kan zingah hian lo tel turin i pa kan dil ang e. Pa in a ngaihdan a sawi nawn loh chuan chhungkaw hlimna a suak bak thei tawh thin a ni. A engah a ni thiam loh phurh hlang hlan ngawt chi lah a ni lo chuan le. I pa lah patum tlang tak a lo ni vei rawl nen huaisen chak tlawm ngai ngai sang mi a ni si a. A fapa a hming koh ber chutiang zawnga a en tlat zawngin taptiat pawh hawi chhuah a har dawn a nih chu le. Chhuante lo lung ngai lo ula, i nau chu kan kaihruai anga A kalkawng a dik lo kan tihna lam ni lovin i pa nen an kar that nan kan zingah lo khawsa rawh se. I pa ka lo kawm anga chu chuan thil tha zawk a hring ngei ang le a han ti zawi ta sap a. Sangchhuani pawh a rilru a dam ta huai a. Zanrei lamah chuan Sangchhuani chu a fet ta tlat mai. Midangte vai belah chuan meiling lian tak tak a chhuan sak laiin Hrangbela vai belah erawh te tak te te a chhuan sak ta fo mai a, a tum chu a hlawhtling ta. Lalkuang urna tap kawmah an thiante an mut thluk lak lak lai chuan Chang nem inpawm chialin Hrangbela nen chuan hun hlu tak an hmang dun thei ta a ni.